Ka sazuk kah kha bai Ruatsanga chhangte. He thu ka rawn sawi tur hi a tak ngei a ni tih kan sawi hmasa ang e. Ngaihthlak a nawm zawk nan keimah tawn angin kan dah leh mai dawn ang a. Kan hun laia zir zel hian mihring te hi kan danglam nasa khawp mai a. Tunlai hunah te chuan rawl thar kan tih te, tleirawl kan tih te, thang thar zawk te hian thiamna leh finna lamah an intlan siak a, a ber nen tum bawk. Mahse, keini hun lai ve te kha chuan thiamna leh finna chu sawi loh, huaisen lamah te, chak lamah te, sakah thei lamah te khan kan in el ve nasa thei hle mai a. A hun lai zir zel mai hian thang thar te hi chu kan lo insiam rem zung zung mai zawng a nih hi. Kan hun lai han ti ve khang lang ila, upa zawk te nuih kan ti za lo turah ngai ila. Khatiang lai kha chuan saka khan kan in el ru ve nasa viau mai a. Kei pawh kum 18 ka nih kumin sakhi ka kap ve a, a nuam ve khawp mai. Ka pa te lam hi sakap thei tia sawi tur an ni lem lo va, mahse keimah hi ka kut chu hmui ve phian mai a. Kum 19 atanga kum 20 vel ka nih te kha chuan chhungte sabartu ber ka ni ve tawh a ni. Sakhi ka kah hmasak ber khan sahu sual ka neih pawh ka hre lem lo va, a dang ka kah hnuah pawh hian sahu sual an tih ang hi ka neih ka hre lo va. Mahni ram lamah hian ka tap tal tam ve khawp mai a, mahse zan lama sa han beih hi ka nei tam meuh lo va, ka sakah tam zawk hi khaw en lai ka kah ni deuh tlangpui a. Ka pa khan zan lama va hi a rem ti ngai vak lo, mahse kan lo tlangval chho va, mahni tawkah huaisen intihna a awm a, Chak ber, hre ber, huai ber nia inhriatna kan nei chho va, zan lama sa chan te hi ka chak thei riau mai a. Mahse, ka pa phal lo chung han tih lui em kha ka duh lo a ni ber mai. Vawikhat pawh ka pa hian hetiang hian min hrilh a, engkim hian zun a nei a, ramvah te, sa chan te, Chungah chuan midangte pawhin thil duhawm loh an tawng thin reng a ni. Hetia zan lama sa chang tura chhuah ka phal loh chhan pakhat pawh hi thil pakhat chhan tha deuh mai a awm tiin min hrilh a, mahse a bak chu a sawi zui leh duh ta chuang lo a ni. Heti lai vel hian kum 21 vel ka ni ve duh ang. Ka pa thusawi chu awih takin zan lamah sa ka chang ngai lo va, khaw in laiin ka ram vak ve mai thin a, vahrit, sakhi, ramar tih ang te hi ka kap ve thei fu mai. Kum 25 vel bawr ka ni tawh ang tih a vawikhat chu ka thianpa Tluanga nen chuan zan lamah sa chan kan tum pek a, ka pa bulah Tluanga chuan min dil sak a, ka pa chuan, A ni tak maw? In lo tlangval ve ta tak tak a, va chang ta pauh che u, mahse fimkhur ula, in hmuh loh takah thal thlah mai mai tur a ni ngai lo va, zan lamah te hian zawng fimkhur hi a ngai leh zual thin a nia tiin thu min chah a, thian patluanga lah a phur nasa mai. Ka hria lawm ka pu, a lo ti ang zawt zawt a, a tuk zan a chang tur chuan thu kan rel thlu ta a ni. Hemi zan hian ka thianpa Tluanga nen hian sihpui kan tih hmunah chuan kan chang dun ta nghe nghe a, vanei thlak tak hmangin sakhi zang hang ka kap a, heta tang hian zan lama sa chan nuam ka ti thar ta riauh mai a, ka pa pawhin a hmang em em chuan min khap tawh bik lo, mahse kan chahna tur te erawh kan hrilh thlap thlap zel a, thianpa Tluanga nen hian kan chang dun mai thin a. Nuam pawh kan ti thei khawp mai. Kut benga kan haw chang lah tam a, a chang leh kan hlawhtling a, chutia zan lamah sa chang ta fo mai chuan tawn hriat chu kan nei chho ta ngei alawm le. Vawikhat chu Mualmawi mawnga sei chu ka thian Patluanga chuan sain an tlan ngawt ang, a hmun a chhengchhiain kal khan a rem si lo va, kham khawk rawk leh awi bak bahai a tamin mihring tan pawh chet vel a nuam lo viau mai a. Mahse, khulai mualmawi an tihah khuan sih rak deuh mai a awm a, tiin ka bulah chuan a sawi a. Kan tum dawn nia, mualmawi lam khu ka la kal mang der lo va, a hmun khu a khawk rawkin kal inah pawh ka lo en hleinem tiin kei chuan ka chhang a. Ka thian patluanga lah a phur tulh tulh emaw tih mai tur hi a ni a. Kalyanah i en lohna tak kha nia san tam chhan tiin a nui vur vur mai. Tichuan nula ina leng turin kan chhuak dun ta a ni. Zanah chuan ka haw a, ka pa bulah Mualmawi lam sih chan kan tum thu te ka sawi chu. Ka pa chuan, Mualmawi lam maw? A hmun a khawk rawk viau asin, kham bak bahai deuh vek a nia, khutiangah sa tha pawh awm dawn a mi? a ti a. Kei chuan ka thian Patluanga nen kan tum tawh si a, zuk kal ve hrim hrim te pawh chak awm ve alawm, chu mai bakah vah zauna zel a nia tiin ka chhang thuai bawk. Ka pa chuan, Mama, ka bulah hian lo thu teh, Mualmawiah khuan kan khaw pasal tha Pu Sanga'n sa a chang a, ama silai ngeiin a zuk inkap hlum a ni awm e. Eng thil nge tawn lah hriat va ni suh, khat atang khan an kal vak duh tawh lo asin. Mahse, in lo intiam laklawh tawh a, in kal a nih pawhin fimkhur hle ang chu tiin min han hrilh a. Ka thian Patluanga nen chuan Mualmawi mawnga sih chang tur chuan kan kal ta lawm le. A hmun lah chu a lo hla zek mai a, a hmun kan zuk thleng chu rinlawk ang ngei ngeiin a lo awi kher mai a. A hmun kan thlen hian tlai lam a ni deuh tawh, a khawk rawk bawk nen chet chu a buaithlak duh khawp mai. Batling ro tlu tawh, a zarin a ral lehlama ngiau kung chuta invaw tang chu a awm a, ngiau kung chu lian pangngai tak a ni a, a sang phian reuh a, mahse chu bak hmun rem dang hmu ta lo chu ka lawn chho va, khawhawi pawh tlem chuan a zia deuh, mahse hrui zam leh hnim bawn vel a tam em avangin duangin ka khawhawi chu a zau lo hle a. Ka thian Patluanga chu ka piah hlam sarih velah hnah kharah chuan a thu fel ve vang tawh mai. Ngiau kungah chuan Thangte ka dawh vat vat a, kan sih chahna lai tur chu a lang chiang kher mai. Chutah chuan ka thu ta vang vang mai a, Sialah khan sahnu chu a thar nasa mai a, kan phur ru tawh khawp mai. Hetianga Thangte ka dawh vela ka thut meuh hi chuan khua chu a tlai lam tawh khawp mai a. Rei pawh ni lo, kan thlang lam atang chuan thawm chu a lo awm leh thin. A thawm atang ngawt pawh chuan a te chhe thei lo hrim hrim. Chutianga thawm nei reng chung chuan a rawn chhuak ta hlek lo mai le. Thawm chu a awm a awm ta ringawt mai a. Ka rilru chuan ka pa thu min hrilh te kha ka hre chhuak rauh rauh mai. Mahse, eng em kan tawk bik nang tiin ka rilru ka siam sauh sauh va. Khua pawh a thim chiang ta. Thawm lah chu sa thawm atana mawi lo khawp chuan a lian ta riau chuan ka hre ta tlat mai a, mak ka ti viau mai. Mahse, sa lian zawk te hi an ni thei mai ang a tiin ka han inhnem hram hram a. Chutah thawk leh khatah ka channa chhak deuh atang chuan dumte tam em em mai hi an lo eng thla ta chuah chuah mai a. Han ngaihṭha luhna pawh ka nei chuang lo. Si lam pan chuan a neng thla zel a, chutianga ka thlir reng lai chuan a rei pawh rial lo. Vai hmite tam em em mai chuan min lo bawr ta huk mai nih chu. Han chet ngam kha ni si lo, ka theih ang ang leh thawm dim tak chuan kan invai ve leh zauh ṭhin a. Rei chu a rial kher awm lo ve. Vai hmite chu khawiah nge an thlawh bo leh tak tih pawh hriat loh chuan an reh leh tak ang duak a. Mahse, mahse mak chu ka ti ang reng hle mai. Ka thlang lamah chuan mihring ke pen thawm ni awm tak hi ka hriat zawm nghal zat mai a, thawm chu ka ngaithla ta reng mai. Mak tak a ni. Ka thian patluang kha maw ni chu le? Mahse, amah chu ni se min ko emaw a sih detin min chhun awm sia tiin ka rilru chu a buai ru kher mai. Chutianga ka inngaihtuah buai lai chuan thil thang uih ngher nghur chu a rawn nam ta hum hum mai le. A rimchhiat dan kha sawi thiam har tak a ni. Vawikhat phei kha chu ka uak chhuak lo chauh a ni. Mahse, chu thil rimchhe em em mai pawh chuan min kiansan ve leh mai bawk a. Ka ngaih reng chu tha thei ta lo. Chutah kan sih chahna atang ngei mai chuan uiin tui an han inang mai chuan a rawn ri ta hlawih hlawih mai le. Chu veleh ka sih det chu ka silai nen chuan ka chuk duh a, kan en ta lawm le. Hmul ther thur, feet sarih vel zet a lian, a mitmeng ringawt pawh bel thleng tiat zet tur chuan mi lo melh ta kur mai a lo ni. Ka en reng ringawt mai a, ka che sawn thei lo a ni ber tawh mai. Han kah te kha chu khawi lama ni ringawt tawh mai a, min melh kulh chung chuan mi lo kawk vu vu mai. Ka en rei ngam lo, ka sih det chu ka hmet thim leh tawp mai a. Mahse, a thim khan ka hlau bawk si a, a en lahin ka hlau bawk si mang chu a ang thuah hnih teh e. Chutah thawm chu reh ta hmak mai a, khawnge kan chhun leh teh ang tiin sih lam chu kan chhun leh a, mahse hmuh tur a awm ta lo. Ka thianpa tluanga awmna lam chu ka va chhun a, ka thianpa tluanga chuan mi lo nuih sung mai lo ni. Tin, a mit kha a de ve deuh chhak mai bawk. Zanah mihring mit hi a det pawh ka hre ngai lo va. Hetiang ransa leh ramsa te hi chu light hian an mitah han chhun ila, a de ve deuh chhak zelin ka hre bawk si a. Ka thianpa mit lah chu a de ve deuh chhak mai bawk nen, chutianga ka chhun reng lai chuan a kut zung chala min kawk chung chuan haw rawh tih zawng mai hi a sawi a. Ka hlau lutuk chuan ka sih det chu off mai ta lo chuan ngiau kung atang chuan ka tawlh thla ta zawt zawt mai. Tluanga lam pawh chu ka ngaihsak tawh lo va, tlan haw chiah chu ka rilruah chuan a lang tawh a ni. Chutia ka sih det eng pup pup mai chu ka thianpa Tluanga lam pawh ka chhun tawh chuang lo. Thingbul ka thleng a, tlan mai ka tum lai chuan Tluanga chuan sih det chuan min lo chhun leh lawi si a. Lo chhuk rawh, haw ang tih chauh ka sawi a, a rawn chhuk ve mai bawk a. Kan haw kawng tluanin kan inbe ta miah lo va ni. Chutia kut benga haw bawk ka thil tawn lah a mak tih leh hlauhna in min man a ni bawk nen ka pa bulah chuan ka sawi a, hrethiam tak mai hian zan lam hi chu a him zan lo va, chu mai bakah in kalna Mualmawi chi ber kher a lo ni bawk nen ka ngaih a tha thei lo va, zawng tur chauha thenrual pun te ka duh rum rum asin tiin ka pa chuan min hrilh a, khat atang khan zana sa chan chu ka sim chiang khawp mai. Thian Patluanga lah chuan engmah hre lo tih hriat tak hian thil awm dan chu min zawt sek mai bawk nen kei chuan ka thup ta tlat zawk a ni. Lo nei ve thin tho kan ni a, tlangvala pumpa ramva reng ringawt mai thu a awm lo va, lo lamah te hlo te kan thlo ve lawp lawp a, khawiin lai hi chuan engmah hlauh ka neih ka hre chuang lo, mahse mahni te pawhin ka la chang fo thin a, mahse a hma ang khan ram pilril tak takah ka chang ngai tawh lo va, zuitu nei tlat anga inhriat chang ka nei fo mai bawk. Nuam lo duh tak a ni. Vawikhat pawh kan lo ah kan riak a, ka pa nen kan ni a, a tuk mai kha zir tawp a ni tawh a ni. Inrinni ah hian khaw lam panin kan haw thin a, ka pa hi ka pa hi inkhawm loh duh miah lo ang chi kha a ni a, ka tan pawh kar tawp kha chu hahdamna hun a ni ve bawk a, a tha ka ti phian mai. Zirtawpni ah chuan hlo chu kan thlo leh ta alawm le. Ka pa bulah chuan ka pa hei thlawh tur a tlem tawh si a, silai kan keng tho bawk a, kan vau velah khuan sather hlo te a awm lo maw? Chawhnu lam chu kan vak harh mai mai dawn em ni te ka lo ti a, ka ti a. Ka pa chuan Ni e, a tha reng mai, mahse lo haw har lo la tiin chawhnu lam chu va har mai mai kha ka duh a, kan vau lam lui te awmna lamah chuan ka chhuk thla ta lawm le. Kan vau ah hian kawrte hi a awm ve a, chu chu ka zawh thla zel a, a reh tha khawp mai. Chutah kan vau lui mawng lam ka zawh thlak zel lai chuan ka chhak lam atang chuan thawm han ri deuh buan buan hi ka hria. Lung karah chuan ka biru vat a, chutah chuan saza hi ka lui zawhnaah chuan a rawn chhuk thla ta hlawl mai le. Kah mai ka han tum chu lui sir lam pan chuan a tlan leh ta vut mai le. Changel hmun lam pan chuan a tlan a, chu veleh ka awm zui ta nghal a. A hnu chu kan chhui zel a, Changel hung karah chuan a lo ding a, a hawi kual valh valh leh nghal. Chutah, insiam rem hman pawh ni lo, ka kap ta nghal thawr mai a, a khelah ni ngei tur a ni ka kah ni. A tlan leh nghal a, mahse, ka kahna hmun ka va thlen chuan a thi te chu a lo far ngei a. Phur tak chuan Changel karah chuan ka chhui ta zel a. A tlana te chu a hnu tanga ka chhui avangin a hriat khawp mai a, chutah le ka hmaah chuan changel hung karah tho ka va hmu thei mai lo, chuti rang chuan rum deuh dar dar thawm hi ka hre ta thut mai a. Saza te hi chu ka kap ngai lem lo, mahse upa beng hlai deuh atangin saza chanchin an sawi hi chu ka hre ve fo tawh. Amaherawhchu a rum an tia an sawi hi ka la hre ngai lo va, mak chu ka ti viau mai. Pen thum velin ka pan hnai leh ang tihah chuan changel kar atang chuan ka saza kah ngei mai chuan mi lo en tang ta hru mai a, mak ka ti lutuk chu ka ding tawp mai. Ka ngaihna pawh ka hre lo, ka en reng lai chuan ka saza kah chu za em em mai chuan a nui ta huar uar mai a nih chu. Ka hlau lutuk chu lui hna lam panin ka tlan chho ta tawp mai a, mahse nui ri chu lui dungah a khawk chho rum rum mai. Ka hlau lutuk khan engtianga chakin nge ka tlan pawh ka hre lo va, khat atang khan sachan te, ramva te hi ka hreh zo ta deuh tlat mai. Thian hruai loh phei chuan mahniin ka kal ngam ta der lo mai. Chhun pachangah pawh ka ṭi deuh hru tawh mai a ni. Ka sa channa kei hi thingtlang pa pa ber ve tak mai ka ni a, a tul tul thawk a, a rem rem a inhlawh ve lawp lawp mai thin ka ni a. Zan sa chan te hi ka ching thin a, ka kut te hi a hmui vei phian leh nghal a, sakhi sanghal tih te hi ka kap ve reng reng thin. Mahse zanah sa ka channaah hian tawn hriat duhawm vak lo hi ka tawng ve fo thin a. Chung zinga ka tawn chu rawn sawi ka tum dawn a ni. Kum sangkhat zakua sawmkua pali kuma ka thil tawn kha a ni a, tham ral mai atan ka ui ve vangin ka rawn tar lang ve dawn a ni. Sesi mualah khuan sih rak tak mai a awm tin an sawi fo mai a, mahse vawi khat mah ka la chang ve ngai lo va. Ka thianpa Hlua hian a chang ve tawh a, mahse ka chu sawi loh, a thawm tak ngial pawh ka hre lo. Sihbul velah chuan sahnu a chiar dup mai bawk si a tiin ka bulah a sawi thin a. Vawikhat chu hlo thlawh ka nawl lai a ni a, ka thianpa Hluan a sawi ve fo hi a tak a ni em tiin fiah ni pah fawmin chan chu ka tum ve ta lawm le. Ka thianpa bulah chuan Sesi mual awm dan te chu kan zawt leh a. Ani lah chuan, Zuk chang ve teh, a mak a nia tih pah chuan a nui leh suk thin a. Eng tak ni ang maw tiin kal chu ka chak sauh mai. Kal tur chuan funpui chu ka han er ve ngei a, zan thum riak turin ka kal ta lawm le. Sesi mual chu ka thian pahluan a sawi ang ngei chuan a mual chu a lo phar nuam kher mai a. A sawi ang ngei chuan Sesi luikawr chu ka zawh thla zel a, mual dung zuiin ka chhuk zel a. A sawi ang ngei chuan si lian tak mai chu a lo li lung mai. Si bul vel te chu kan en kual thuak thuak a, sahnu chu a thar kher mai leh nghal. Kan awm lai pawha lo kal mai thei tur ang khawpa sahnu thar te pawh a awm a, chhak lam chu kan hawi chho va. A sawi ang ngeiin a thangte dawhna pawh ka hmu thei mai a, thangteah chuan ka han lawn nghal a, ka rinaiin a lo la tha phian mai a. Sachanna chu a rem nuam kher mai. Sihthlang lam leh a chhim lamah hian sakhan tha tak mai a awm bawk a. Ngawi renga thuin hetia ka thut fel meuh hi chuan ni pawh suk chen chauh kal hma bak a nei tawh awm e. Mahse chutianga sahnu thar si chu thawm reng reng a awm lo va, a reh hian a reh tlawk tlawk a ni ber mai. Kar lovah khua rawn thim ta mai a, lei hrik hram pawh hriat tur a awm ta reng reng lo mai. Mak chu ka ti ang reng khawp mai a, ngawi renga ka thut lai chuan chhim lam sakhan atang chuan thawm chu a rawn ri phei ta thiap thiap mai a, ngun takin ka ngaithla a, ka thlang lam sakhan atang bawk chuan thawm chu a rawn awm leh ta bawk a, mak chu ka ti viau mai. A rualin a rawn chhuak a ni maw? Ka ti rilru rauh rauh mai a. Thawm ka ngaihthlak reng lai chuan thawk leh khatah ka thawm hriat pahnihte chu an reh leh ta hmak mai. Thehmeh reh tak hian a reh leh ta nghal a. Ka rilru tak phei chuan eng thil chu ni maw ka ti deuh a. Rei tawk fang ka ngaihthlak hnuah chuan ka thangte dawhna thing chu rawn nawk che tu an awm a mawni aw tih theih turin a nghing leh deuh laih laih thin a. Ka si det chuan ka en mai dawn a mawni aw ka tih laiin sa nih ka ring deuh bawk si. Si tlan tur te hi an lo ni mai mai anga ka ti rilru rauh rauh mai. Tichuan ka chhun leh mai duh lo va, rei tawk fang ka nghah hnuah chuan si lam pan chuan chhim lam sakhanah chuan a rawn phei leh ta. Mahse sa thawm a ni hauh lo mai. Mihring thawm ni ngeiin ka hria. Thingtang a rawn rah dan atang leh a thawm a len dan atang chuan mihring emaw sa lian deuh emaw ni ngei turah ka ngai a. A hma ka thil lo tawn tawh nen ka ngaih chu a tha mawlh tawh lo va. Vawi leh khatah ka silai leh sihdet chu ka hmeh bel a, kan chhun ta lawm. Mak tak a ni ka thil hmuh chu. Pitar zang kul em em mai hi sih lam pan chuan a lo kal phei den den mai a, chutia kan hmu ta mai chu ka lam chu lang lo mak ka ti nasa khawp mai. Ka sih det chu rannung chuan an lo zar no unauh mai leh nghal. Chutia rannung lo thlawk kual vel kan vai kiang sih lam kan en leh chu sakhi lo ni reng tawh mai. Mak chu ka ti viau mai a, sakhi chu kah ka tum a, ka silai chu kan lek kang leh a. Chutia kah mai tuma ka mit kan siai chu a va han mak tak em? A danglam leh ta tlat mai le. Sakhi ni ngei ka hriat kha a ni leh ta hauh lo va. Mihring taksa pu si, mahse lu chu ke lu ni si hi ni leh ta tlat mai nih chu. Ka hlau ta viau mai a, chu mihring a lu ke lu ni bawk si chuan mi rawn kawk a, haw rawh, vawi khat mah lo kal tawh suh tih bak a sawi lo. Ka en reng ngam lo vangin ka sih det chu ka hmet thim ta tawp mai a, ka hlau lutuk kha ka khur chhe der chu ni ta mai e. Thing atanga ka chhuk chuan leiah khan mihring mak tak mai khan mi lo nghak ngei awm si a, ka chhuk lo chuan ka tan a tha dawn bawk si lo tiin ka rilru chu a buai ta ngei mai le. Chutianga inring lo taka ka awm lai chuan ka thangte chu hnehsawh taka sawi tih hriat tak mai chuan a rawn che ta lawp lawp mai. Kei ka lo inring lo bawk nen Thangte atang chuan ka tla chiang kher asin. Thangte chu a san avangin engtiang a rei nge nikhua hre lo a ka awm ka hre lo. Mahse, ka harh leh chuan ka sihdet chu ka bulah a lo la eng a, ka tho chhuak a, hlau tak chungin kan chhun kual leh ngial a. Mahse, engmah hmuh tur a awm tawh lo va, in lam chu ka pan ta vang vang mai a ni. Hetia ka haw hi ka hnung lamah zuitu ka nei reng mai a, a chang chuan min lo khawi leh zauh zauh thin bawk. Ka lehhawi lahin engmah ka hmu ngai bawk si lo. Ka tlan chhe nasa ngei mai. Chutia ka tlan tak rengah chuan khua chu ka lut dawn ta reng mai a, in lo eng deuh pap pap pawh ka hmu thei tawh. Ka thla chu a muang deuh huai mai a. Tlan tawh lovin ka kal deuh chat chat mai. Khawdai mai ka thleng tawh tihah chuan ka hnung lam atang chuan kel be ang tak mai chuan min rawn min rawn um ta ruah ruah mai a nih chu. Ka hlau lutuk chu khua engtik lai nge ka tlan thlen pawh ka hre lo. Ka harh chhuah meuh chuan khumah ka mu a, kan nuin ka lu ah tuin min lo dep hi lo ni. Ka thian pahnuah chuan, Eng thil chu nge i zuk tawn le? tiin a hre chak bawk si. Inthiam lo bawk si ang chun a lo awm a. Ka thuat chhuah leh hnuah hian ka thian pahnuah chu ka hrilh ve duh ta chauh a ni. Mitthi inah. He thu ka rawn sawi tur hi chu ka puin tlangkam tih tih a hriat atanga a tawn te a ni a, a hriat ang ang hian ka rawn thai lang leh mai dawn a ni. Kan rawl thar lai la ni a, kei hi ka pa hna avangin Meghalaya lamah kan chhungkuain kan awm a, Kan awmna hi Mizo chhungkaw pakhat an awm ve bawk a, chutianga Mizo awm ve ta chu kan inpawh em em a, an fapa te nen hian kan inkawm ngaih em em a. Nikhua kan hriat atanga inkawm kan nih avangin ka thian sabeng tihna ni ber ang chu. Sawrkhar chuan ka pa hna chu an rawn sawn leh a, Mizoram lamah kan awm leh ta a ni. Mahse, Mizorama kan awm hnuah pawh ka thianpa nen chuan kan la inbe reng tho va, kan tlangval ve uai tawh. Vawikhat chu Mass lo hmang rawh a ti a, ngen tak te chuan min lo ngen a, ka pa te ka dil a, an lo remti ve mai bawk a, kan zuk kal ta lawm le. Thangkhat lian dawn inhmu tawh lo tih takah sawi tur kan ngah khawp mai a. An khuaah chuan mass te kan hmang a, kan thian dun chuan kan inkawp chawt hi ni ber mai. A nu leh pa te lain mi lo ngai derin an fapa ang mai chuan mi lo en ve bawk nen nuam kan ti hle mai a. Vawikhat chuan khuaah chuan Khasi pitar pakhat hi a boral ni awm e. Ka thianpa chuan i han kal ve ila ti a. Awle, a tha lawm ka lo ti ve mai bawk a, kan han kal ta. Mizote nen chuan kan mitthi sawngbawl dan chu a inang lo ngei mai. Anni chuan mitthi chu kawngkhar luh dawn lamah hian puanin an lo khuh a, a piahah chuan card hi an lo deng nasa mai a, mak kan ti khawp a, mahse an khawtlang inrelbawl danah kan ngai a, ngawih chu ka chuh ve ta a ni. Chutiang a rei tawk fang ka awm hnuah chuan an card khel te chu ka va enpui ve ta melh. ka va enpui ve ta vel mai mai a. Chutah ka rinkham deuh chuan mitthi ruang awmna lam chu ka han melh pek a, a va han mak tak em? Pitar chuan mi lo melh kur mai ni chu. Ka mit a vai emaw ni aw tiin ka mit ka nuai a, chutah chiang zawka ka nen leh chuan an khuh dan ngai ang chiah khan a lo awm leh lawih si a, ka ngaih chu tha lo kher mai le. Mahse ka hmuh sual ni turah ka ngai deuh mai a, a kha tawk chuan ka han melh leh zauh zauh thin. Mahse hemi hnuah hi chuan an khuh ang ang chuan tha takin a awm leh mai bawk si a. Ka rilru pawh chuan ngai chu aw ve leh tawh. Card khel te chu ka en nin deuh avangin ka thianpa bulah chuan haw te ka rawt a. Kei chuan eng nge pawh ka hre lo. Mitthi awmna lam chu ka han melh leh kher pek a, chutah chuan mi lo melh leh kur tawh mai ni chu. Mi lo la nuih vur vur zui. Ka hlau lutuk chu ka ṭe chhuak deuh ṭhawt mai. Mite chuan mi lo en ṭhup ta mai a. Ka zak deuh chuan ka kawng hi dik lo va, hetiang a han din vel hian min pawt deuh thin a ka ti ve leh mai bawk. Mahse ka hlau lutuk kha ka thianpa si chet lo chuan ka kal ngam ta reng reng lo mai. Khat atang khan ka thianpa te khua ka cham chhung zawng chuan keimahin vawi khat mah zanah ka chhuak leh tawh lo a ni. Kha pitar kha a thlan hmuh thu an sawi nasa mai a, kei chuan tawn zui ka nei tawh chuang lo. Ka haw tum aia hma Mizoram lamah ka haw phah ta vang vang mai a ni. He ka thil tawn hi a sar hu lai chuan hlau viau mai ila tibuaitu ka nei zui lem lo va, Mizoram lamah pawh lungmuang takin ka awm leh tawh. Thla thum vel a liam leh tawh ang tihah chuan vawi khat chu ka thianpa Rema nen hian chakai chhitin kan khaw luiah kan kal a, lui chanve vel kan thleng tawh tih atang chuan Lung chunga ke hniak la huh hlap mai chu kan hmu ta zauh zauh mai. Ka thianpa chu ka hnungah ka la vangin engmah hmu ve lem lo va, mahse hniak chu a thar tial tial a, a hluh a huh hlap mai bakah hniakah chuan tui la luang deuh ngiai ngiai chutiang khawp chuan a la thar a, hlauhna chuan min rawn man ta lawm le. Ka thianpa bulah hlau anga awm ka duh si lo va, hetah hian duh tawk ang kan ti ngawt pek a, ani lah chuan a thlang kawiah law law khuan a ti deuh tlat mai bawk nen hlau tak chung chuan kan zawh thla leh ta. Ka thiana chuan min be thla mawlh mawlh mai a, a rul tawkin ka chhang tawk tawk a, kei chuan ka hlau tawh khawp mai. Ka thianpa duhna hmun ngeiah chuan kan chiah zo ta, mei te kan chhem a, chaw te kan bar a, meizial te kan zu a, ka thianpa Remala chuan Zoziala neih tui thu leh a bialnuin a sam ngei a tawn sak te chu a rawn phawrh a, inti thei deuh chuan min han hmuh vel a, kan nui dun tak ang bawk bawk a. Kal te siam tawh ila tiin kal kan tum a, kei lah ka zun a chhuak bawk nen thlang lam lui hawi zawng chuan ka zung ta hiau hiau mai. Ka hma deuh hlam kua vel awmah chuan thil che deuh hluau hluau ka hmu ta. Ka ngaihṭha lo chuan ka sih det chuan kan chhun a, Meghalaya ka thianpa nena kan mitthi lumenna ka pitar hmuh ngei mai kha a lo ni a, a lo lam dar dar mai. Ka hmul thei chu a ding sung sung mai a, ka lu te chu a lian tual tual niin ka hria, ka hlau a ni. Ka thianpa chuan eng ei en vung vung tih leh ka chhunna lam chu lo en a rual ve a, kei ai mah chuan lui hnar lam pan chuan a tlan chak chho ta mai. Ka um zui rang teh sin. Chakai pawh pakhat mah man lo chuan khawthleng chuan kan tlan haw ta ni ber mai. A tukah ka thianpa Rema chu nizanah khan i tlan teh ngawt mai a, hmuh te nei ve mi tiin ka zawt a. Ani lah chuan, Nei e, nang pawn i hmu ve reng, pitar lo lam kha i hmuh ve kha a ti a. Kei chuan, Kawng bo pawh ni thei asin kan ti hram a. Ani chuan, Kawng bo a ni teuh lo mai, a kawng a chin chung lam bak kha I hmu bik miah lo vang. A kawnga chin hnuai lam kha bo vek a lawm a ti ta mai a. Kan ngaihtuah let a, kei pawn a kawnga chin chung lam chauh ka hmu a, a lo lam dar dar mai kha a ni a. A kawnga chin hnuai lam kha ka hmu reng reng lo tih ka hre chhuak leh hnuhnawh a, ka hlauhna chu a zual ngei mai le. Ka thianpa chuan ka bialnuin a sam ngei mai min tawn sak, ka vaihlo tui te kha ka tlansan vek mai a, tiin a ui thu te chu a sawi luam bawk. Zuk lam leh la ka tih te chuan a hmel atang khan kal chu a tum tawh lo khawp mai. Theihai kung bai bawla keivawm. Kum 2014 chawhnu lam deuhah khan thil mak deuh ka tawng ve tlat mai. Mithi leh ramhuai tih vel hi ka hlau ngai lo ka inti ve thin a. Mahni tawkah kan veng thlan mualah pawh zan dar 12 thleng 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 hnuaiah ka lo khiat ve fo tawh thin a. Engmah thil danglam ka tawng ngai lo. Ramhuai hmuh hi mahni chuan ka duh hauh lo va. Mahse thian ho ang te chuan hmuh chhin ka chak thu pawh ka chhak chhuak ve fo thin a, a hmuh tak chu tun thleng hian ka la hmu lo a ni. Kum 2014 khan khaw thenawmah zirtirtuin mi ai ka kal ve a, kan khua atang hian kilometre 13 lek a nih avangin langin ka kal mai thin a. Ka thaw rei ve deuh hnuah chuan an khua lian lem lo bawk a, hmelhriat leh duh deuh te ka nei ve a, chhunah mai ni lo zana len chang ka nei ta zauh zauh mai. Harsatna engmah ka tawk ngai lo. October thla lo thlen chuan zan boruak a nuamin thla chu a eng nuam thin khawp mai. Ka chhas te nen chuan thla bial zan lawm turin kan inbuatsaih a, hun a lo thlen chuan phur takin bottle khat nen ka thawk phei ve leh ta. Zan nuam tak a ni, zan rei tak thleng kan awm dun a, ka kai hrep tawh leh nghal. Zing lam dan hnih leh chanve lo nih chuan ka bike ka ti nung a, ngaihthat lohna pawh nei lo chuan kan khaw lam ka pan ta a ni. Hetah hian a ni, ka hriat rengna ata bo ngai tawh lo tur ka tawn tak ni. Kawng zat ve kan la tlan hman lovang tihah chuan kal lama ka hmuh reng reng lo, lung. Kawng zat ve ka la tlan hman lovang tihah chuan ka lama ka la hmuh ngai reng reng loh lung phihri tam takah chuan ka tleng ta zuk mai a, bike a thi a, light a thim nghal hmak mai bawk. Muang changa thovin ka bike a tung tha a, ka flash light hmangin kawng chu ka nen chiang leh te te a, lungnawi chu tam kher mai. Engtiang a lo awm thei ngawt nge tiin ka enkual a, a bul velah chutiang tur reng reng a awm lo. Ngaihthat lohna ka la nei chuang lo va, ka kal fo tawh thin a, engmah ka tawn ngai loh vang pawh ni mahna. Ka bike tih nun ka tum a, awmzia awm tlat lo va, ka nen ngial pawn ka thiamna bak a ni tlat tawh mai. Zan a rei tawhin mi vei vak hmuh tur an awm tawh dawn lo tih chu ka chiang a, zial ka tan a, ka inngaihtuah vang vang lai chuan eng ka hmu ta. A piah kawi maiah chuan thawm ka hre zui a, puitling thawm a ni. Ramva ka nih dawn chu tiin ka lo nghak a, mahse ka bul chu an lo thleng thei ta reng reng lo mai. Thleng pawh chiaiah chuan eng emaw chen chu ka hmu thei a, mihring awm ang reng an lang ta lo. Ka rilruah chuan hlauhna a rawn lut tan a, ka bike chu tih nun ka tum leh a, awmzia la awm chuang lo. Ka thauah min man deuh tlat tan tawh si a, Ke in kal dawn ila a la hla bawk si. Hlau deuh leh rilru buai taka ka awm lai chuan lungthil ka tlukna ah ngei chuan min rawn vawm ta chiam chiam mai a. Tunge nih lo chhuak rawh ka ti khur dar dar mai. Ka aw pawh chu a ring thei tawh lo. Ka kha chi zo va, ka taksa pawh ka thunun thei tawh lo va. Ka kohna chu chhanin a awm, mahse ka beisei dan chu ni hauh lo. Hmusit leh diriam aw thum chhur chuan eng nge sawi tih ka hriat loh chuan min rawn be ta a nih chu. Eng tawng nge hman pawh ka hre lo va, a aw ṭihpai awmzia chu ka sawi chhuak thiam lo a ni. A hnu rei lo te ah chuan chulai hmun khawk rum rum khawp chuan min nuih khum leh ta a nih chu. Tha reng ka nei tawh lo va, ka bul theihai kung bulah chuan ka thu khur char char mai. Ka khaw hmuh pawh fiah ta lo va. Ka chunga theihai kung atang chuan ruain min rawn far kauh kauh va, min ti harh deuh zawk mai. Chung lam en chuan kan dak a, ka hmai te far tir ka duh ni. A vawt raih raih mai a, mahse rimthang ui leh hing hmur mai ka hre ta. Ka hmai tuain ka kut ka nen chu thisen hlir a lo ni nih chu. Theihai kung chu a insawi chiam chiam a, a ri sung sung mai bawk. Ka mit hmuh thim riai riai a, aw chhuak tur ka nei tawh lo bawk a. Thinrim inhrosa chu chiang lo riai chuan ka hria, ka hriatna te bo zo ta. Ka harh chuan khumah ka lo mu a, thil awmzia ka zawt a. Sumo service in min hmuhin in min lo thlen a lo ni. Ka taksa ah chuan thisen hmuh tur reng reng a awm miah lo an tih chuan a mak ka ti khawp mai. A hnuah upa deuhin min hrilh dan chuan khalai hmuna theihai kungah khan vai sipai a inkap hlum tawh a, kha theihai pawh kha a rah ngai tawh reng reng hleinem. Mi tam takin thil mak tak tak an lo hmu tawh a, tunah chuan a reh tawhah kan lo ngai asin tiin min hrilh a, ka kal nawn leh ngai ta lo a ni.